sang khazakua sompani kum chommalam ania vot lang lian thatak mai chu South West Greenland lama atol thladul dul maya he vot lang tol hi kum sing chuang halta mi dei to khanin vot la tam takin tel khom ania ani na taka chuan he vot lang hi au pato maya saidian chi kan ti mai ho hun lai mi dei to kha ani thei hial an ti ti chuan vot tang ta chu tuipui chuan a len zela atran tir chuan a dian ema fit sang khat le za sarel dian dai te ni tura ngai nia ton makta duai sum sari panga rit ni tura ngai ni boka vot lang lian dam dup mai chu tuipui a chuan a zin ve zela he vot lang kan soilai mek hi a ban nia tuiral mai lovin thui tak chu a zin zela Greenland vot hi a sing chuang tuipui a hian a tol lut ve fo thina chungzinga chuan za pakhat vel chau hi Atlantic tuipui hi an thleng zo tok thina ngai ani chuwang chuan ania he kan vot lang soilai po hi April thalo ni meu chuan a omna hmun atangin KM sang ni rezali chu azin to ani ti alangta thlainga mozat tuipui a hian a tuiral to chungpo khan ton makta duai khat le chun ve rit chu alani tho maya tui chim china tanga bowa khalang chin rengot po hi fit za sang ala ni fana amaro chu longlian tak tan chuan alang chin han en mai hi chuan chutianga lo ang poin alang chia to lem lo mai thei ma se alang lo la mai ro ala khol thei hle thungani atlang puin he tiang vuk lang hi mun za thana somvel che hi alang thei thina ti chuan le ahun laya longmoi le lian ba mai chu passenger sang thum aya tamphurin longpil theilo ti chu alak pui mai pakhat ani kha bank te vakatan a hanjin chuak phat kha steamship New York ti nen chuan anin su thela ma se engma thleng lem lovin anin pel thei lo maya ma se an ma loka chuan pum pel thei lovin a muak ti tu man an khelem lo ti chuan chu vot lang po chu tuipui chunga chuan atol ve del zela April ni sompali lo ni chuan atum pui tur nen chuan anin tong don ta zandar som pakhat lemni somli alo ni chuan long chunga chuang te chuan thilpa ngai lo tak mai thleng chu an khe thei ta ni a chan chu an ma loka chuan vot lang lian tak mai chu alo lang thut maya engwang nge a ma tong to khan an lo mu lok diam lo ti chu zona lian tak mai pakhat om ve a engponi se vot lang an han su che khan an hnuai lam chu mun nga laya tuilu thuwa wo thei turin ake chetani mun nga lai ani wangin tui chuan apot lei zela ti chuan tuilu bel zelin apil thlengin tuipui chuan alem ta ani kha ani na taka chuan an captain khan laida ko tang to in an ma chuan vot lang om theini ti chu adong dei towa marlam zongin an long chu an han hera ve hlek nangin an speed ero angai rang thung ani zantar kwal emne somli alo nei chuan an hmaloka vurt lang hlom lian tak omna a omani ti khil an ni leya ma se he thu hi an dong lo nge ngai poimo a hlo lova chan let na po don ani lo ni zandar som pakhata chuan warning pe kan ni leya vurt lang atama wangin an long chu chol hlek khri durin an tia ma se chu po chu ngai poimo hlo lovin ankal ngain ankal ta zel ani zandar som pakhat lemini som thum panga chuan vot langa omani ti chu an ma ni ngein an hmu thei ta ti chuan le thei ba to pin chu vur chu suro turin an han bei ta tak taka tui alu pal po in ti in an hnuai lam kongka te chu nget thatak le phui thatakin an han khara ma se minute nga nu chuan an long chuan chiatna atok ta thoni kan soi tong khan compartment panga lai maya tui alu wangin chu chuan a wai ran chela tui pui thim thuk lama chuan a wai lut ta nge ni hemizan hian tui adam dap maya tui chu han phone deuh se chuan tui phone in vut lang a suri kha an kha thei tur hi nia ma se adam dap mai boxia tin chu lova kha vut lang var sut maya kan lo suang to thin kha chuan adumani ti in an soitlat maya ma se vur khal hi akalak lo danglam thei khop mai a uk deuh khui te arang deuh ruai ang chi te a um nuai thina
vok then khat chu a phim tha em maya ral khata tong phe chuan a phe de uwai chawa mu har thei em mai nian ti le zera ti chuan chu phim thiang em mai chuan borwaka bolhlo omte chu hi betzerin khuareya chuan a bal u khui theie an ti ve bok tin chu lo le chuan tlang kang wa pin a khu chu vok tlang chuan han khal nana vok tlang dum u khui mai kha om ve thei bok an hian ti le a eng poli se eng wanga vok tlang kha mu har em ngan ni ti chu rin dan dang lo om thei ta ni chu mitam takin dan chuan longa khothlir na hmuna om hovin afima kha chuan mi pahni an omani kha vok tlang an hmutai em na chan chu vok kha adum ukhui maya zana le ngal chuan mu har em maya chu wanga ni tin ngai dan an siam ta ni ma se hi diklo angin lo ngai po ni la zanthima chuan vuk war hi alo war vek bik lem lova alema kan huang hian tui pui le van rong in kap chuan vok tlang chu akap pol duk khui maya chu chuan mu hlei thei lovin asiam ve thei tho bokani antia chumi wang chuan vok tlang kha adum khui emo ti po a ol em maya chu wang jok chu ni ti ngai dan te po a om bokani a eng jok po chu lo ni se Titanic long chu apil ta ti kha atop kan khar na chu ani ta tho mai warning an don an ngai sak lo kha chu lo da thata po ni la khothlir du ten om ve ranga an ma lo om theim ti uluk taka en tu te an oma ama ro chu an hmu tlai em si na chan kha afim ran huang kha chu atok taka chuan ani lawang tirin theya tikhan a chan pani om thei om an chui chu kan lo tak lang ta nang enge ingai vedan ti kha comment lama lo soida ti chuan in video danga topic dang nen chanchit ngai nom tak nen kan ron let lenga kholbom channel hi milo thlir sak thin don nia zawai chunga lom thu kan soye Good.